Unaute u heng kan unaute inneihtir tur hian Pathian hmaah kan inkhawm a ni. Inneih hi mihringte awm dan tura Pathian ruat a ni. Bible Thianghlim chuan mi zawng zawng hi inneihna chawimawi turin min ti a. Kan Lal Isua pawhin Kana khua inneihna chawimawi ni tih kan hria. Kan Lal Isua chuan leilung piantir atang chuan anni chu hmeichhia leh mipa a siam a ni. Chumi avang chuan mipain an nu leh pa kalsan anga nupui a huan ang. Tichuan, an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Chutichuan, pahnih an ni tawh lova tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chutichuan, Pathianin a zawm tawh chu mihring then suh se, a ti a. Chuvangin, inneihna hi ngaihtuah lawk lo leh fel lo takin kan ti duh ngei lo. Pathianin inneihna a ruat chhan te ngaihtuahin tawngtaia Pathian rawlin kan ti tur a ni. Pathianin inneihna a ruat chhan te Pakhatna, nupa chu an dam dun chhung zawng kum khata awm dun tur leh lungngaihni leh lawm nia inchhungkawn tawna intanpui tawn tur te. Pahnihna, an induhna leh an inhmangaihna te chu Pathian khawnna zarah ropuna a lo tum deuh deuh thei nan te. Pathumna, fanau malsawmna an dawn te chu Pathian ropui tan leh kan Lalpa Isua Krista hriatna an chawpui thei thei nan te a ruat a ni. Chutiang taka inneihtu chuan heng kan inneihtu te chuan heng kan unau pahnih te hi an lo kal a, kan kohhran dan zik tluak takin kan inneihtir dawn a ni. Pathian thu i ngaithla u. Malakia bung hnih chiang 15, Nunna chi neiin kum khatah a siam lovem ni? Engah nge kum khatah a siam? Chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni. Pathian in Lalpan Lal mi sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kum rei tak atanga kan lo ruahman leh kan lo ruat lawk angin hei si Lalmalsawma leh Lalrinsangin chu i hmaah innei turin an lo kal a, Kohhran mipuite pawh a lawmna leh hriatpui turin kan lo kal khawm a ni. Hun tha leh kan hun ruat te min ti hlawhtlin sak a, min enkawl min kaihruai avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh che a ni. Lalpa vawiina inneihtu te pawh tluang taka inneih theih nan te, kan program leh kan tih tur zawng zawng te pawh i duh ang leh i duh zawnga hlen chhuah ni theihna turin nangin min tanpui la, mi ropuina puan chhuahna nangin min hmansak bawk ang che. I khawina ka Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Inneihtu te leh tunah hian in pahnihin ka hrilh a che u, lang lo tura thu ruk engmah awm lova hriat loh tura zep ruk pawh engmah awm hek lo. Lali chuan a ti a, Nikin nia emaw eng hunah emaw thil zep ruk eng pawh a lo a la lang tho dawn a, chuvangin tunah hian Pathian hi min neih a rem lohna awm chuan nangmahni in inpuang tur a ni. Aw puan tur i neih loh chuan i nei thutiang in sawi zianga mipain ka siangin sawi dawn nia. Kei Silalmalsawma leh Lalrisangi hi Pathian hminga kan inneih a rem lohna engmah ka hre lo. Aw, hmeichhia in a sawi ve thung a, kei Lalrisangi leh Silalmalsawma hi Pathian hminga kan inneih a rem lohna engmah ka hre lo. Aw, mipa hnenah zawhna kan zawt ang a, Nang Siral Malsawma, Pathian hmingin ka zawt a che. He mi Lalrinsangi hi i nupui tak ni turin Pathian dan thianghlim ang zel a neiin a nuam emaw a hlawm emaw hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin amah hmangaih a, amah tan chawlaihlawm thianghlimin i dam in dam hun chu i nei ang em? Umm, hmeichhia kan zawt ve thung ang. Nang. Lalrinsangi, Pathian hming ka zawt a che, he mi Sial Malsawma hi i pasal dak ti turin Pathian dan thianghlim ang zel a neiin a nuam emaw a hreawm emaw hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin amah hmangaih a ama tan chauh inhawng thianghlimin in dam dun chu i nei ang em? Umm. Kut dinglam inchhekna mipain ka siangin sawi leh dawn nia. Kei Silalmalsawma hian nang Lalrinsangi hi ka nupui tak ni turin a nuam emaw a hriam emaw Retheih emaw, nawmsak emaw, hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin thihna in min then hma loh chuan hmangaiha enkawla rawngbawlsak tur chein vawi atang hian Pathian dan thianghlim ang zelin ka nei ta che tih ka hriat tir e. Aw, hmeichhia an sawi ve thung ang. Kei Lalisangi hian nang Sial Malsawma hi ka pasal tak ni turin a nuam emaw, a hreawm emaw, rethei emaw, nawmsak emaw, hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin thi nei min then hma loh chuan hmangaiha enkawla rawngbâwl sak tur chein vawiin atang hian Pathian dan thianghlim ang zelin ka nei chak, ka nei ta che tih ka hriat tir e. Aw, tunah chuan zungkun inhuntirna kan nei dawn anga kut ve lam inchhel chhel a. Mipa in a ka sawiin a sawi dawn nia. Pathian dan thian hun ang zelin ka nei ta che tih entir nan leh hriat reng nan. He zungbun hi ka pe a che. Aw, khawngaih mipui lo ding ang u. Tunah hian Sir Malsawma leh Rinsangi te hian Pathian dan thianghlim ang zela nupa ni turin Pathian leh a Kohhran hmaah thu hruaiin an lo innei ta a. Chuvangin he ram dan leh Pathian dan thianghlim ang zela nupa tak an ni tih ka puang e. Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se. Tawngtaina kan ding e. Aw hmangaihtu Pathian, lei vana chhungkaw tinreng te hming chawi chhan he nupa tuak thar te hi i malsawmna rawn vur la, an thutlung ang ngei a nupa reilawm tisa pum khat in hmangaih tawn a, in enkawl a, rawng in bawl sak a, kumkhua lawm dun thei nan tanpui ang che. I khawngaihnah kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Tunah malsawmna ka sawi ang. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim engkim thei chuan awm chenchilhin kaihruaiin awmpui cheu sela, Lalpa thatna leh malsawmna inchungah vur sela, chatuana inrel inawm dun thei nan Thlarau lam malsawmna leh thatna in vur zel cheu rawh se. Amen. Le, Kohhran aiawhin chibai bukna kan nei nge lawmpui chibai. Mipui a chhuak ngun. Tunah chuan rinziakna kan nei anga helaiah hian lo chhuak ve reng mai sela tihian helamah hmeichhia helamah mipa chuanin helam atang hian lo chhuak dun mai sela chhang e. Tunah chuan news ziak an zo tawh a, innei certificate kan hlan dawn ang a, innei certificate hi lehlam lehlamah hian a inziak a, chuan innei tirtu inhming a sign a, Mizo tawng leh sap tawngin a inziak a, Mizo tawnga awm lam hi kan chhiar chhuak ang e. Inneih certificate mi zawng zawng zingah inneih hi chawimawi awm rawh se. Hei hian Silal Malsawma, Son of Silal Engzama leh Silal Silal Ropari Saikamkawn Veng leh Lalrinsangi, Daughter of Chaw Vanlalvena leh KT Nghinglovi, Falkland khua Falkland Veng te hi Mizo Kristian danin. Pathian ruat anga dam chhunga awm dun turin inkhawngaiha inthlamuan leh inchawimawiin hrisel leh bawrhsawm pawha inchawmin thianghlim leh rinawm taka invawnga inenkawl turin an intiam a. Ni 11 2025 hian Sunday School Hall Saikhamakawn Kohhranah an inneih tih a hriattir. Pathianin a zawm tawh chu mihring inthen suh se, inneihtirtu in hming a sign a, registration number te pawh ziak a ni a, a ni nen tunah innei te nupa tuak thar ten he certificate hi rawn la sela. Le, thu le. Inneih hetianga inneih kan tih hian zirkar mah ni se Pathian thuchah tawi te kan sawi thin a, tupinah pawh hian Pathian thuchah tlem te kan sawi ang a, rehearsal leh counselling kan nei tawh a, rehearsal na leh counselling lamah khan nupa awm dan tur te leh Pathian thu te khatiang ang kha Kan inhrilh tawh a, chuvangin rei tak han sawi tur a ni lo va, a bikin helaiah hian rei lo te hun kan hmang dawn a ni. Pathian thu Chanchin Tha Mathai ziak bung 19 tlanga atang hian Chhiar ang u. Hemi avang hian mipa in a nu leh pa kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan, an pahnih chuan tisa pum khat an lo ni tawh ang a tih in chhiar lo em ni? Chutichuan pahnih an ni tawh lova tisa pum khat an ni tawh zawk a ni. Chuvangin Pathianin a zawm tawh chu mihring in then suh se a ti a, a chhang a. Bible-ah hian inneih kan hriat hmasak chu ber chu Adama leh Evi an ni a, an inneih dan chungchang erawh hi Bible-ah hian sawi zuina erawh kan hmu lo a. Genesis bung 20 bung hnih chang 24 ah khan chuvangin mipa in nu leh pa kal ser anga a nupui a vuan ang tichuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang tih kan hmu a. Hei hi inneihna thupuan Marriage Manifesto tih tiin mithiamte chuan an lo dah nghe nghe a. Thuthlung tharah pawh hian hemi thu ang hi hmun li laiah kan hmu a, Chanchin Tha Mathai ziakah te, Marka ziak Marka te, Korinth thawnkhatah te, Efesia te kan hmu a ni. Chuvangin Pathian a zawm tawh inrinei Pathian ruat leh siam a ni tih chiang takin kan hmu a ni. Thuchah kan ngaihthlak turah chuan a pakhatna chuan thu piang a din ngheh. Eng emaw chhung atana innei tur kan ni lova, dam chhunga innei tur a Pathian leh Kohhran hmaa thu piang kan ni tih hi inhriat reng inneih thar te, nupa tuak thar te a pawimawh a, chuvangin kan thu piangah hian kan ding nghet tur a ni. Nana leh vanduaina tang vang pawhin bawrhsawm theih a ni. Chutiang a lo awm pawhin hrisel hrisel leh hrisel leh bawrhsawm lai pawhin hrisel ih khatiang ang chi kan thuchham kan thu tiam a kha ah khan kan ding nghet tur a ni a. Pathianin a zawm tawh chu Lal Isua pawn then hrilh se tiin a sawi a. Chuvangin Lal Isua thusawi ang hian ih kan thutiang hi ah hian kan ding nghet ang a, kan inneihna hi Pathian remruat a ni a, chuvangin thutiang a ding nghet turin thu kan tiam a ni tih kha thu dik a chang e. A pahnihna chuan Lalpa tih a ni a, Lalpa tih na chang tih ang chu chhungpuina duh leh a mamawh zawng zawng hi Lalpa tihna hian a awm vek emaw tih mai tur a ni. Pathian tih hi chhungtin te, mitin tena kan mamawh a ni a, chuvangin Lalpa tih hi a pawimawh khawp mai a. Bible-ah hian Lalpa tih hlawk zia hi tam tak kan hmu a, Lalpa tih chu finna bul a ni tih te kan hmu a. Thufing bung khat chang sarih khan dam reina a ni tih bung sawm chang 27 ah kan hmu a. Tin, bung 14 chang 27 khan Lalpa tih chu nunna tuikhur a ni tih te, tin, bung 15 chang 16 ah khan nun hman thiamna a ni tih kan hmu a. Tin, nunna a hlatna a nih chuan a ni bawk tih bung 19 chang 23 ah kan hmu a. Bung 24 chang ania khan Lalpa tih mah chu sum te, chawimawnna te, nunna te a ni tih kan hmu a ni. Chuvangin Lalpa hi tih te chuan Pathian in malsawm ve ngei dawn chu a, tunah Bible-ah kha Lalpa tih chhungpui lo mihring kan tih hriat hi a pawimawh khawp mai a, famkim lo ve ve in ni in ni. Mihring kan famkim lo. Chuvangin inhriatthiam tawnna leh inngaihlam tawnna hi inneihna hian a keng tel a, a pawimawh em em a ni. Famkim leh mi tha a kan inbeisei nih chuan kan inbeisei sual dawn a, mi famkim lo leh mi chak lo ve ve kan nei, tisual tisual thei te kan ni. Chuvah chu chu kan hriat reng ang ngai a, mahni kawppui te thil tisual thei lo, thil dik lo pawh ti thei lo bawk a kan inbeisei a nih chuan a dik lo vang a, thil pawh tisual thei tih palh a emaw khatiang ti ve thei kan nih tih kha hriat tur a ni. Ruth Graham Bell hian te Graham-a nupui khan ti hian a sawi a, Nupa nun chu mi pahnih inngaihdam tawnna nun a ni. Nupa nun chu mi pahnih inngaihdam tawnna nun a ni, tiin a sawi a ni. A dik hle mai, hetiang ti thei tur hian inngaihdamna a pawimawh a, chu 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 inngaihdamna ni tur chuan inngaihtlawmna a pawimawh. Tlawmna atang lo chuan ka inngaihdam thei lo. Chuvangin, kan infangkim lo kan innei a, inngaihdam tur a ngai a, inngaidam tur tur chuan a tur zawk zawk kan inphah hniam a ngai ni tih kha kan hriat ka tan a tha a. Tin, thinur ve lo tur a nia. A pathumna chuan nupa mahni ah inthinur theih kan nia. Thawhfur lo chang chu pawh ngei thei kan ni. Bible hian thinur suh tih hi a ziak lo. Bible ah hian thinur suh tih hi a awm lo a. Pathian hian kan famkim lo zia a hriat avangin in thinur chu mi in tlak pui suh che tiin min zirtir zawk a ni. Kan thinrim ang ang emaw pawh nupa kan inchen lo chang kan ni ang. Mahse, i kha khan thinrim reng lo tur, kan thinrim kha an mi kha pui lo tur a ni a. Hi hmasawnna a tha a, ngaihdan inang ve ve nei ringawt hi chhungkaw hmasawnna a tha ber reng lo. Ngaihdan en a inlo vanga thinrim te kha chi loh tur a ni. Tin, kan thinrim a nih pawhin mi in tlak pui lo che a, kan thinrim lai bera pawhin kan tih duh loh tur ang kha tih loh tur. Second thought neih tur ni, vawi leh khatah tiang chu tih loh tur a ni. A palina leh a tawh berah chuan tawngtai bun thin tur. Tawngtai hi a pawimawh khawp mai kan tha ngai lo a, chuvangin nupa kan nih chuan Pathian hmaah kan kun dun thin ang a, Kristian chhungkua kan siam ang a, chhungkua ang pawn kan tawngtai thin ang a, Pathian kan pawl thin ang. Chuvangin tawngtai hi a pawimawh a ni. Pathian kan dawrna nia vangin i nupa te pawh kan lawmna leh kan ritphurh te kan inhrilh tawn ang a, kan tawngtai ang a, a tu nih phei chuan kan intawngtai pui thin ang. Chu chu nupa awm dan tur a ni. Tawngtai bun thin a pawimawh a, chhungkua te pawh tawngtaia kan lak zel a pawimawh a ni. I Kristian chhungkaw tha din zel a, tawngtaiah te inthlah dah lo va, Kohhran ho te kan bel zel ang a, Kohhran inkhawmah te pawh a dang thei ang ber kan tum ila, sakhaw mi nih hi tum tur. Sakhaw mi nih loh chuan a famkul tak tak thei lo va, chuvangin sakhaw mi kan ni ang a, kan inkhawm apiangah te inkhawm ila, khati khan Kohhran te bel tlat ila, Tawngtaina theih tawpin tat la ila, chungah chuan Pathian pawhin mal min sawm ang a, Fana malsawmna te, chhungkawm dan te pawh kan hret zel ang. Kohhran bil lo chuan finna te hi a a tual tling thei lo. Chuvangin i heng ka inneihna a lo hmeh deuh deuh thei nan kan tawngtai ang a, Kohhran kan vel ang a, Kristian chhungkua dina fanau kan neih tur te pawh Fanau malsawm te pawh Pathian duh dar a, tawngtaina nena kan enkawl zel hi a pawimawh a ni tih kha chutiangah hian chutah kan sawi duh ni e. A thutiangin kan sawi te leh kan chhiar te. Lalpan kan za tan mawi min sawmsa rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, engkim ti thei inneihna siama malsawmsaktu he i chhiarhlawh nupa te hi khawngaih takin nangin malsawm la, rihphut inchhawk tuna lawmna in lawmpui a, i thupek i zawm a. Hmangaihna min awm ve ve thin nan kan pui ang che. Lalpa hmanah Lal Isua'n kana Nazareth khua Hlimi te chhungkua a chanpui tawh a. Heng i chhiahhlawh nupa te chhungkua hian lal ber rorel turin kan nei che a. Lalpa nangmah hmangaih a, i duhzawng anga nunna midangte rawng an bawhsak theihna turin an awmna piangah thunga leh thil tia i thuhre tur rinawm ni zel thei turin tanpui ang che. Engkim ti thei Pathian mihringte hnena chitana petu hei kan unaute hi fanau malsawmna pe la, I ropuina tura an fanaute Krista rinna leh hriatna an enkawl puitling thil turin khawngaih takin nangin tanpui ang che. Lalpa, i thu kan ngaihthlak leh kan siam tak ang khan heng nupa thuam thar te hi Lalpa nangin tanpui la, an thutiamah te an inngei theih nan te Lalpa hriselna tha te pe la, fitna leh remhriatna Chhungkua an enkawl theih nan te pawh an kaihhruai theihna turin thlarau thiangin thuam la, i chak zel ang che. Lalpa, vawiin a lo kal zawng zawng te pawn i thu leh i danah te kan rilru kan ngaihtuahna te min tih thianghlim sak a, kan zawm theihna turin chakna te min pe la, i thu takin min pawl a, kan zain i thlarau thiangin min chenchilh la. He inneihna hi Lalpa inneihna hlimawm, inneihna hlawk a lo ni a, kan nupa tuak thar te pawhin Lalpa an dam chhungin te an chhiar dawn a ni. Mihring ngaihtuahna atang chuan Lalpa an chhiar thiam lo ang, chuvangin dam chhungin an chhiar theihna tur, thiam theihna turin nangin tanpui la, i thu takin kawl la, i kawngkaw hmuh zel ang che, i khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Tunah chuan kan lo bang dawn chuanga nupa tuak thar te an chhuak hmasa ber anga chumi zawh chuan thian Case tah khian chawi tum mi case ka va lawk em case down vek dawn mawle tawh ka duh tawk mai dawn mi. Hun kan neih tam zawk nan thlalak kha kan hman him bawk aw. Hello, thlalak kha kan hman chung ni e. Hei veng ah han se. Palai te lo hun eh han aw. Palai te Mo a lawi dawn e. Ê, lo kal rawh, lo kal rawh u, kan lo lawm a che u. Mit a lo pawng zo zo tawh. Rawn thleng tha e. Lawi ta e. Tikhan Hunserh kan hmang nghal lawk anga chaw ei lo lak lo ho kha chuan hunserh zawhah kan ei mai dawn nia, tumah chaw ei lo a haw loh tur. Ar a rawn lawi lut tha em? In a rawn thleng maw?